INP Mizo Channel subscriber te leh ngaithlatu zawng zawng te in zaiin chibai kan buk a che u. July ni ruk nilai ni a ni a, dam taka inawm theuh kan beisei. Sakain Region, Kalemiu Township, NLD Party aiawha Region level-a Assembly palaia thlan Pitan Weichawi chuan Revolution bei mektute tan a zungbun a hlan ta. A zungbun hi Mukuk lama mi lunghlu tha mi a ni awm a, engah nge i hman ang tih chu zawh ngai lova chiang sa a ni mai a. He zungbun atanga sum ka hmuh zawng zawng hi chu Revolution beitute emaw, raltlante tanpui nan emaw a tul dan dan a hman mai tur a ni, a ti. A zungbun chu nuaih 15 atanga auction tan phawt tur a nia nga, a leitu hnenah zungbun hi him taka pek a ni ang, a ti a. Hetia kan han sawi kher chhan hi chu kan video hmasa lamah khan CNDF te, Kalay pdf tena donation an sawi kha rilruah a lo awm vang a ni. Mi thahnem ngai hi chu an awm ngei mai a, kan unau chin mite hming hi lang ve thin se kan han tihna mai mai a ni. Kan hriat lovin an thawk nasa hle ang tih pawh a rinawm viau tho bawk. Amah Pitan Weichawi hi 2021 Nikum sipai thuneihna pawng lak atanga tlan daih tawh sipaiin man an tum ve reng a in pawh an kalh sak hmiah tawh a ni. Kalemiu lam hi an duai bik lo. Yinmapin leh Mungyua lam te ang bawkin thih theihna karah pawh demonstration an nei ve zel tho va. Nimin pawh khan kawngpui lailiah demonstration poster ti mai ang. Dictatorship an do dalna poster lian pui pui tarin thalai te an la phusa reng a, an fakawm tak zet a ni. Ram leh hnam tana hma an lak a an retheih teh reng nen Kalay pdf Seventh Battalion te chuan an thian boral ta te leh hliam tuar te chhung tanpui nan an theih tawkin hma an la ve leh chhawng a, a tam phei chuan ti thei lo turah ngai ila. An neih hi mipui leh tlawmngai pawl mimal sum thawhkhawm a ni mai a, an indaih lo viau tur na chungin June thla tawp lam atang khan sipaiin khua an hal avanga harsatna tawk thenkhat te hnenah Myanmar chiat cheng 20,000 leh buhfai bag khat tanpuina an pek thu an sawi. Khua hal a nih thin takah chuan pdf member te in pawh kang zingah a tel lo thei lo va. Hei hian pdf member te zingah an chhungte dinhmunin a pek tak loh avanga chawlh mai ngai tur dinhmunah mi a hruai ta a. Chutianga family lam atanga crisis, problem, a insiam chhoh tak avang chuan Kalay pdf Seventh Battalion te pawh hian thei leh thei lovin an thian pdf chhungte an tanpui a ni ber a, an chet dan hi a lawmawm rualin a lungchhiat thlak bawk a ni. Sakain Region Wetlet Township-a pdf mi 11 thih thu kha kan sawi tawh a, nimin tlai khan pdf te thlavang hauhna ni awm tak sipai lam dinhmun chiang hretin an sawina a awm a, An sawi dan chuan July ni hnih leh ni thuma an indona khan sipai lal pakhat leh sipai dang pakhat chu an let nghal tawp mai kha nia, chu chu kan hriat chin kha a ni. Mahse sipai lam pawh an lo che tha thei bik chuang lo aniang, sipai 40 chuang chu damdawi in an thlen hnuah an thi ta hlawm niin Tiger King an tih gorilla pawl ten nimin tlai khan an sawi leh a ni. Dipeyen Township lamah khua hal a ni. Sakain Region, Dipeyen Township huam chhung, Papu khua leh Tengba khuah te chuan July nili tlai darli leh chanve vel khan sac sipai te an lut a. Chung ho chu helicopter hmanga chhawp te niin an sawi a. Nimin July ninga chawhma dar kua vel khan Chuntolei khua leh Inpin khua te an hal a ni. Hetia sipaiin khua an hal leh takah chuan an chheh vela thingtlang khaw 12 a mi, mi sang chuang zet chu an tlan leh ta hlawm. Khaw fur, ruahtui tam lai a nia, an ngaihtuahawm duh viau a nih hi. Dipeiin tlak lam zar hi nikum lamah pawh khan an buai viau tawh mai a, tunang hun tho, June thla, July thla leh November thla te khan helamah hian sipai an lo hrang hle tawh a, Sipai kut tuar a thi pawh an tam hle a ni. Tunlai pawh hian indona a chhuahawm sawi tur a awm hran lo na a, Dipeyin lam hi sipaiin an nuai leh dawn a ang khawp mai. India ramri hnaih khawpui Sakain region hmar lama Tamu khawpuiah India mi pahnih pawisa thleng thin te ni awm tak chu khawpuia an len vei vah laiin Pyusawhri pawl ten an kap hlum niin Chawngthu News chuan June ninga nimin khan a sawi a. Kahhlum tak te hi kum 28 mi leh kum 35 mi te niin civil mi pangngai rickshaw khalh thin niin an sawi a. Report petuin a sawi dan chuan chutianga rickshaw khalh thin ni na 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 chu pawisa thleng thin an nih a rin thu a sawi bawk a. Pawisa thleng thin an nih avangin Piusawṭi ten an kap hlum anga an pawisa an laksak a ni maithei, a ti. Hetianga Piusawṭi ten hma an la mai hi chhan nei taka an tih a nih a rinawm thu te. Border tension awm se pdf te hi an duh angin che thei lo se tih an duh avanga hetianga hma la ta an nih a rinawm thu te. Tamu lama mi tam tak chuan ngaihdan an nei hlawm niin an sawi bawk a, ramri lama security khauh zawka kal tir duhna vang a ni maithei a, a ni ngei ang tih phei chu awm chuang lo, an mimal thil pawh a ni thei tho bawk. Sakain Region, Minmu Township-a Thi Sawng leh Kan Phia Zayat inkarah July ninga nimin tlai dar thum vel khan motor ke 12 nei sipai chuanna chu Mungyu Revolution Force, MNRF, ten bomb nen an lo bei a, sipai pathum an thi niin an sawi. PDF lam chu pawl li vel an ni a, heng mi pathum an thih bakah midang thi leh hliam tuar pawh an awm ngei niin an sawi a, a zat an sawi thei mai ta lo. Kan video hmasa kan puan takah khan thu hriat hmaih, tlai khaw hnua an hriat chian leh a awm cheu mai a. Piusawṭi te telin sipai 200 vel chu July ni li nimin piah khan Kankaw Township chhuah lama Yisin khua in 600 vel awmnaah khan an lut ta kha a ni a. Mi thenkhat an thah hnuah kum 22 mi fa pahnih nei tawh Pi Sanda U chu manin an duh tawka an sualpui hnuah A fate pahnih nen chuan an that ta niin nimin khan an sawi leh a, a rapthlak duh hle a ni. A fate chu kum nga mi leh kum khat leh thlaruk mi vel te an ni hlawm a, an chanchin chu nimin tu khan an hre chiang leh ta chauh a ni. Makui Region, Kankaw Township-a Hnankha khuaah July ni lituk dar sarih vel khan sipai an lut bawk a, Yisin khawmi pa pakhat an that niin Hnankha khaw lam chuan an sawi. SAC sipaite chuan Hnankha khawmite bike an hal chhiat sak hnuin Yisin khaw lam panin an kal leh ta kha a ni. An duh tawka civil mite ran vulh an talh a an ei in hnuah an khawpa pakhat an that zui ta niin an sawi a, kan sawi tak nu pakhat an thah chanchin nena inzawm a ni. Mandalay Region, Mataya Township, Pantalay tlang leh Chauhse Lake khaw inkara clearance nei a vei vak SAC sipai 20 vel chu July nili chhun dar 12 leh minute 40 khan underground pawl ten an lo bawm a, sipai panga an thi. Mandalay Region, Natuchi khawpui Lailia duty SAC sipai te pawh July nili nimin piah tlai khan Natuchi PDF ten an kap a, sipai pathum an thi niin an sawi. Ral thuam liana kap an ni a, pathum an thih bakah midang pakua laiin hliam an tuar bawk a. Thi leh hliam tuar te chu buaina chhuahna hmun ata an hnuk chhuak lai te pawh an hmu niin an sawi a ni. Rangoon leh Mandalay ram chhung hmun hrang hrangah sipai leh an lam tang nia ngaih Piusawṭi, thisen dawt pawl, dalan tih ang chi hi nimin leh nimin piah lam khan 11 lai mai an that nia sawi a ni. Mandalay Region huam chhungah panga, Makui Region-ah pathum, Rangoon-ah pahnih, Sakaing-ah pakhat, an vaiin 11 an thi a, Rangoon-ah hian midang pakhatin hliam a tuar bawk. Karen State Kawkarei leh Myawaddy inkar kawngpui, Asia Road an tih mai thin. KNU lamin ran vulh nana an hauh nena inhla vak lo. Chulai vela SAC sipai duty te gate chu July ninga nimintu khan PDF ten an kap a, sipai pathum an thi niin an sawi. Helai hmunah hian June ni 30 khan an inkap tawh bawk a, chumi tum chuan sipai panga an thi a ni. Ugarita camp hum tuma sipai an inchhawp belh zel avangin Myawaddy leh Wole kawngpui lamah indona a nasa leh hle dawn niin KNDO an Lieutenant Colonel Sahlung chuan a sawi a, mipuiten thlawp turin a ngen bawk a, Ugarita camp la ngei turin mipuiten min thlawp tlat ang cheu, a ti. Sawi tak ang khan Ukarita camp hi June ni 26 atang khan KNDO, KNLA, KNDO hnuaia pawl pakhat Cobra te leh Venom pawl tangkawp ten an bei chiam mai kha nia. SAC lam pawhin thlawhna nen an bei ve bawk a. Nimin lam thleng kha chuan camp chu an la thei mai bik lo. Drone thlalak atang chuan camp chhung an banker ah te sipai an let zui zui mai niin an sawi a, an la tep tawh chu niang. Tun thlenga thil awm danah chuan camp lak tumin an bei nasa hle na a, sipai an inchhawp belh ve zel avang leh thlawhna hmanga beih ralthuam chhawp belh tih te a nih ve zel avangin indona pawh a la nasa zel a, tangrual lam chuan silai mu an tlachham titih tawh aniang. Thi leh hliam tuar an awm ve bawk nen an thiante nena back up dan tur an inbuaipui leh mek a ni. Sipai lam pawh hian he camp hum tur hian hmun dang aiin tan an la hle mai a, hmun danga an hman zen zen loh cluster bomb te pawh an hmang hial a nih kha. KNDF lam pawh ralthuam an indaih loh avangin NUG lamah dilna an thlen a, NUG pawhin ngai pawimawhin a sumin tanpuina pe tih kan sawi tawh a. Tunah hian sipai an inchhawp belh nasat ve avangin Okarita camp mai ni lo, a kalkawng Myawaddy leh Wole inkar kawngpui dungah pawh hian indona nasa tak a thleng mai thei reng a ni. Hmana kan video hmasa ah khan ASEAN Defence Minister te leh an thiante meeting, ADMM Plus an tih member te inhmuhkhawmna, July ni 21 ni 21 ah Moscow khawpuia neih tur, an thupui atan pawh terrorism dona kawnga thawh ho dan tur tih kha kan la hriang a. He meeting hi Russia leh SAC Sipai Council lamina an kaihhruai tur ni awm tak a nia. Terrorist ten terrorism nuai bo dan tura inkawm hona an an hruai tur chu helh fe fe an awmin a rinawm. Chung zingah chuan New Zealand sorkar pawh hi a tel ngei mai a. New Zealand sorkar Defence Department a an hotuin a sawi dan chuan he meeting lo awm tur hi anni chu an tel dawn loh bakah boycott an tum a ni. Australia sorkar pawhin a tel dawn loh thu thlaliam ta lam khan a sawi daih tawh bawk. Kan va tel ve chuan Russia in Ukraine a beih te, SAC sipai ten an ram mipui te chunga hlei an len dan zawng zawng te hi kan thlawp tihna a ni dawn a ni, tiin New Zealand sorkar Department of Defence a an hotu pakhat Michael Swin chuan a sawi a ni. ASEAN Special Envoy Prak Sokhonn chu Myanmar ram a zin hnuin July ninga nimin khan tluang takin an ram a thleng leh ta a, Myanmar rama zin programme a tawp ta a ni. Pi Suh Kyi lah a hmu thei ta chuang si lova, a zin hian awmzia nei meuh dawn lo niin a lang. July ninga nimin khan ram chhung hmun hrang hrangah SAC sipai 74 an thi niin Hitit Media chuan a sawi a. Nimin piah July nili khan Shan State phekhung lama indona khan PDF lam 15 zet an boral nia sawi a ni leh a, Tin, SAC sipai 20 vel an thi bawk a. Amaherawh chu hei hi anmahni pdf lamin official taka thu chhuah an la nei rih lo a ni. Khati zawng kha tun tuma Myanmar ram chanchin langsar zual kan han sawi theih chu nia ngaithlatu zawng zawng te inchungah kan lawm e.